Speaker kalome hei voinia kan minister chak tak te demand kan soi ho le dona lomom khop mai heng demand te hi poimo zinga poimo kati mara chu bu fai tel lovin kan nong theilowa len in mun nei lovin kanom theibok lawa chuan road in kalpona homlovin kanom theilawa chuan chana poimo khop pai katia soihopo acha kom khop mai mara chu hei demand number 17 a hian kan kallo kanga food civil supplies and consumer affairs a hian demand number 17 a hian hemi food and civil supply a om hi chuan karira ron lang chu bu fai red ti san hi nge anti san o claimin 50 kg khata som panga kha som thuman kai san kha department la minamo minister la minamo I claima ti niam danam lo mani cho ti kha karil ro kha na ron lang thren ni karon soi chuak chu chu chuan monsoon stock atan hian hei ke mani bialanga te chuanin monsoon stock turin kong hi kan mamoa kong tuna hian internet barapa surya ta po hian monsoon stock turin kong kha a thalo viawani bridge te po kha thalowa khanga te khanin monsoon stock kan nei theinan arwalina ni chu a kopin ka sei nge ni ti dan engtia ti dan nge ti la thang department lam ti hian han soi se ka du ani chuanin monsoon stock ka hianin bial hi soi lo theilowa speaker ram huwa pin soi turin min ti thina mara chu kan bial po hi mizoram thonia mizoram pona kan om lova chuan ram huap thoni in ka sia chuan chan hei mal suri le khozoi suri hian tun main go down kan nei thina monsoon stock turin tuna hian kan nei to lawa kan minister zom tak hian hei hi milo chin sia sakse nakina I fura thlen main monsoon stock kan nei theinan go down te po nakin zela hian min nei sak theng em ti dekha karon ngen nani chu min sia sakse ka duwa chuanin bu fai retailer in book dik tia hian controversy hi omnuala mar chu bial then khata hian ka biala te po hian digital weighing scale mang lawan la omnuala ni chu keima chuan ka sei lawanga department hian lozir chiang set in milo chin sa sak turin kan nge na ni chu kan report pa ani mai mar chu atu ber nge book dik lo chu ka sei lem lawanga an mani hei chu lo jong chuak mai ro set in kan nge do ni chu chuan demand number 6 land revenue and settlement a hian relevant lo chu ka shilawa mar chu kan bial mi te hian hei chu milo soi sak sham ro tin hei campaign na te po hian an sei fo thina campaign lo a po hian bial mi pui te hian an vei tlabung khwa hi 1871 a din ania RRF kha 1965 a puan khata khanin tlabung khwa hi RRF hian a huam lo turam malak thei turin nge ni department lam tang hian min ngai to sak ti thei min ngai to sak turin kan nge na ni chu mara chu hei len iram ti vel te kan lo shet to a ke mania chuan pass renew don te po hian RRF noya ti hian ala oma chuwang chuan kan renew theilowa khang te kha engtinge kan ti ang kum heti chen kan local to a pass te po kan lo nei theu to LSC te po kan nei khang te kha engtinge kan ti ang department milo chin sa sakse di ka du khop mai chuan khotina te hian property card nei turin drone survey te podan kalkwal shep to a kan biala hian Aizol district a hi chuanin property card ten lo nei to tin report te po kan lo mu to kan le nge ni minister pon
voi enge moza chu soi to a mar chu district danga hian property ka thing tin nge an nei ve eng tika tangin nge an nei ve theyang ti ti kha ka zot pa ni sela chuan drone survey laya nge ni property card siam tora drone survey khanin anei tu omlo te kha for the second time an kal le don em ti kha ka zon pa do ni chuwang chuan heng te hi apoi mo riau sia mani nakin se la chuan mani ram te hi kan ram ni lo te pon ati theya in nge ni ram in thwa te po om mai the chuwang chuan heng te hi department lam atang hian min lo zir chian sakse ka du khop mai chuan gi pu kan MLA tunge pakhatina soi kha election line lo MLA in ram alo lei saka chuan pass khati khan a thena khatiang tha mun danga te po aumin ka sia chungte chu engtin nge chin fel dan omem te kha karon zot pa du ni chu chuan soitur chu tam khop maya mara chu kan public works sa hian kan kal le lo kanga department demand number 45 a hian public work department PWD department a hian kabial a hian kan soi le ang chief minister zom takin budget speech a po soi to a road connectivity hi first priority kan neyang ti na soi to a khami first priority aneyang road connectivity a hian khata khan khochu cha hi mi o ti te kha ka soi du ni ka she du ni achan chu bia kan bia la hian road in kalpona thlenglo kan la nei nual ani khang te kha kan MLA zom tak then khatin jingkara te ponan soi to in kalpona PWD works hi Mizoram dung le wanga thleng vek to pasona to ti kha kapom lo ani achan chu a thleng lo tle te ni bia then khata hian aka nge ni tu mo MLA khan khang bia te khan la thleng lo mai the chu ma chan a shed lo wangin a soi mai ti kha karon soi du a chan chu internal roads te po hi khami nge ni in kalpona thleng lo khwa piano ma kan internal roads tak ngial po mu tura omlo kan bia la phei chuanin internal roads a te khanin nge ni ses khot nge ni thingtlang khwa mi te po hian scooty te motor engemo nge motor chi sang sang lo nei to ani pon nge ni oil an lak lo chuan motor chu atlan thei chuang lo oil kan lak na khan ses khalo ta khami ses atang khan khopui ami tur cha khan ni lovin khodang ap te po khan in simzai se inclusive development ang khan han kal se ka du khop mai chuwang chuan road connectivity te formation cutting te for improving connectivity ti kha atakin mangse ka du khop mai practical enge ni abuwa chuan on theory chu mu tur chu tam mai hamar chu in practical ke mani nge mun then khata enge ni a chang le enge ni kong omlo na te botin kan kala chang le kein kan kala kan MLA nimina khan rasura kan soilok nimina khan rasur la khan hey ke chu rasura hey a perfecto ti te khan tunge chu ka soilo banga khatyang khachu ke mandi chuan pheikhok sang khachu soi theilo mo pheikhok pang ai po kan bun theilo khatyang khobat kongchia akhan kan tuar ni chuwang chuan keimani biala po hian keimani bial chau ni lo hei nelo campaign na te po hian dampa biala te po han kan kal ho to a mun sang sanga abik takin minorities area hian kongchia hi kan nge ni kan ma chon to ni chuwang chuan kong tha hi chu ke ni pon kan du ve ni ti kha kan sei ve ni chu chuan transport a hian demand number 42 transport lama hian budget speech a te po khan kan ngai thato a demand ani wangin kan sei lo thei lo a water port shipping a khan approval po om vek to
chuan inland waterway sa khan infrastructure te po kha omvek to a khang te kha engtika tran tur nge tran hun hi cha kom khop mai chan chu kong lut lo wa te khan ke ni chu lui kong khi kan nei tama lui kong a hian ma engtika nge lak theng ti te kha sia ta cha kom khop mai pu speaker chuanin heng kan demand hi kan demand kan minister zom tak tak pani te a tak taka an man theinan a tha khopang ti kan soi du ni pas pui po ka du khop pas pui po ka du amara chu a tak taka an man thei chu ni se pas puya kalom nge ni be sei po sang taken ti han he demand te hi tlang nge ni pas pui turin karem ti e kalome